zorin sangi bung som hele pakuana nang ni pani hi engtinge in nei in tuma ompuena ron ti chun nui ru chunga meron melin zorinin amen min pe kun hunani mai keni lam chu kanin pe reng to achang pe chun min nei du tak tak lo ni te ka ring rum zel min nei du re lo nor ve deu tu rin luan fiam thu ti tak deu ron ti chun lo nui dar dara an pathum chu an kut bengin amen chu pe mai ro anan therwal vela an pathumina in thurual taveka kanan nui le ria rin lua kuta chuan vuanina ma chuan hoi sangwa chuan kadinga ka thinlung lalpa amen le ka ti chuan mengzaw kok chung chuan atak sa si chet chuan min kwa pe thlopa kan chente pathum chuan war je thian kutan lo beng le dar tara I thu soi khai su thei to mi lo ni o hriat pui tu po ka nei vek boka tuna chuan palai mel mutur khan lo ring ringot mai ro aron ti chuan ka lo nuya ka chu te hne na tanga in nei rem ti na po zanin lamai chuan hriat to ngai ka be sei ka ti chuan rin hluam mel chu limna wang chuan a eng sot thei chen pa kalom pui lu tuk che tuna ta rei lo te a pai ni ve mai don sia zori niang mai charo pui tak nu pui nei thei tu re ka thik tak zet bok che Joseph anaron ti chuan ka ti khan lo ti lo te I chen pai na thik le palang che nang chu soi lo a farnu thleng hian a thik zo vek zelania in ngai tu that le helania ka du ni pasal thik thu che deuh nei chu ka pe lo ka ti chuan ka hna ra chen aron pia ya sual thiam viau lo te aron ti hluka chen pa in nei hun chu zori ni lam pui nge yangai ni o I du lo vai chuan ka din pui lo wang che nui vur Joseph anaron ti chuan in van chi mom hlom takati nunga ka ti khan lo pur viau su zori ni pa ka kheu vai chuan in ne rem ti lo mai turani o ompuen aron ti chuan rin sami chu pum tom meu ne lo nuya u boya be dong mel tur ka mi thla china ka nui lo theilo in nei chu rem ti lo ngat che chuan tien ti pangpar huana kanin dalu ngai hial ka ringani mit ti tla chung chuan aron ti ya in sual thiam khop mai min soi sa chiam rengota oda yang kanom reito rin luan aron ti chuan hom lam pon chon bong changin kan ki le a kanu ten mi lo mu chuan hun hlimom takin va mang tin mela hria thei mai a identify ula chu in khom ne hun don anian lo ti ve bora kan bo rok zang kai te tak chu nuam ka tiru hle zanlama midang muto nuwa kalorin lok sangin rin luanen kan in nei dan tu chungchang chu kan soi hawa ka pain ka u te ho lo ron kol vek towa ani chuan kan thu tlung na piang min pompui thon lo hril hloma rin hlonu po lom ngang mai zoli I muang hian kan fa te panin lo in nei rem thei hlo ni chuan modang te angin in lama ron loi lu thei don si lawa he thilen kan ril ru po ti boyang reng viau sin kanoi na ti chuan zoli chuan e khai khatiang thil wang ka chuan in ril ru ti ha ngai lo nia zori ni din hun song te chueng ma zep ngai lo in kan mutlang vekalom mi tam tak nu ni to a helai hmuna hian ama mamo tu tam tak anom meka kanin chuan ron loi lu hi chu atira tangkhan ka lo be sengam lo sa shima in thria tangin ke ni chu ti hian kan nu fa te chau hi kan ni tlonga kan hun tam zok hi chu hom lamain kan manari nom to zoka boya po hian hotel lam hi chuan kol zui ngai lo mi fel tak hotel en kol tu tur ka hol fel diam to a kan be senga thila kal thei ni chuan an pani hian hom hi en kol se ka du zoka sum le pa hi chu kan nei tampo le dang kan du bel zela mishing te chuan duam chin lem kan nei lo thei lowa aram le fel la hi kan zon masak ve ngai lo aron ti chuan ka pa po in nu zoli thu soi chu lo pum pui viau kan mu to nuwa u filan rin zami ron video call chuan mate chu lo in chum ri deu tur hi nia min ti khala tum thota u filan ron ti chuan rin zami chuan ka thawang lo hau vata ishalo e mai dan the ni to lo ka unau pa hi ani nei vat lo chon pangpar huana kanin da ngai thei hialang angeli fa te chon kan fa te an la vel fo do ni mel khop mai alo te bara u felan zam te ngei lungai ma te fa te chu pa zong ma se kan fa te chon ngam don te lo we ron ti chuan ini nom ka lo ti bak lara u te mi ron kol ta ka chuan ani biak na po ngai sak zui loin mudna tanga thawin thlang lam balkonia chuan ka chu san da ya milo vokol har ve ka ti chuan in khom bana upa ho ne an thut fual tu ron soi vata mate pasal min nei sani chui tum ve tak takami kan mi tai chuan no te len renga sin mole ron ti chuan na pui nei in tum si lawa ke man ka nei mai lo ten ke lo ti vata
nupui nei soi hi chuan thu danga soi kai ngal vat zel ti ka hriat wangin soi lang kher ka ni renga romoi in ti hlum thu ka pa ka tanga lo hriat thu te chu min thrila tlailama kan hun man dan vel ka hril vek boka kanaute ka van chuang thin tak che em i u te ho hian kan tluk mol lo che ha hi chuan aron ti ya ute te ne kan in biak zo wa chapa ka lut le zuaya rin hlo me se salom le wang to boi voina voi khat ma i mui thlum tui zet ka fob mi alawa ka kim lo ka mu hi le thei mi lawang ti ron thon ka mu chuan ka nui ringota min ko chole kha chu tum boi to su i hlot ling don chuang lo ti wa thon chuan tu na train minin du kum chan ta de rem ni ron ti khan zata kanin nei ma chu min tok tori lawang kha ti chuan mai sen hlir ron thon tuara mi ron kol zing hal zata boi thakhat nu kanin nei lawa ta se ting aniang tak tu zingkara kan ho pe main in mu tu mang oron ti ya aum dan mak sak thei takhi engti han ti chinge po ka shelo zingkara in mu ala ron ro tral chunia Joseph chu thaim longai vente ro ka ti chuna lo ru muta i phakara ron ti luka engi ka phakarna Joseph ngai ven thaturin ka ti mai chelo ka ti chuan kan thu soi ki thla ki tu mani kha chen pa chu mu to ka ngai ven reng lom nak tu ka kan ho main chance kan nei thiang tro ron ti le chuan ka lo nui haka lulul pa zingkara chuan chance nei ju du tak tak mo ka ti chuan i soi dik tlangwal result thatak ka ni ti i theng hil toem ni ilaka hian hi tiang khopian ka in chung thei thil mak takani chu wang chuan ka fob du che ni point min dan tum phet lo khan ka thu sui hi zom ve mai mai thin ro ron ti ya ole hi thuang zelin le kan tho ma deu chu ngai do ni chu i hria tangin helai hi chuan kan ni noi to a chance nei chu har sa ve ngotang Joseph ka lo en thala ka ngai tu te mai nia i tong try na khan lo thei hi lo bok la mu to ila tlai to reng sia ka ti chuan kan in mang tha ve thei sha ma zanlama karil ru ka kom na sa a chu ba ka Joseph ka ngai tu ve bok nen ka meng rei le phiana ka mut ve meu chuan jing dar nei lo pel duai to ka hnara thil leng mi na che be tla ta wang chuan ka tho tha thei lawa chiang fa shan chuan ka meng chuak kok thei mudu nu ni zana kan thil soi khai lo hre to mi na nge nui vur vur chuarin hluan ron ti chuan rum taka mel chung chuan ya siamo tho chama min thi ti ri tum mi ka lo ti bak lura abana sana chu thlek zoka engwa soiro chuan ron en le ngal vung vunga i ti tak tak em ni ya helai munai chuan eng chance ma anei theilo chu ba ka midang mi ti kham thei zo ka no ma thiang lo shrim shrim bok ka ti chuan atum deuh muka hetiang taka min thlalel ta em mai hian ka ngai te poti thalo rum rum thei kan sira rin zami tui taka mu hil tho sak sak chu eng kho soi se chet lo chuan tho le khata atum tho nola achizia maksak taka wang chuan ka lo ming phar ok thei ke ai ma chuan rin zami chuan makati zo ka niang tho phan po nei mi lo chian meng phar onon chu chuan enge a aron ti loi rata mi mutui lai chu ti han tun tho nol mai chu rin zami ron hril hai vel nen ke lo nui chuak khaka thoro boinen chance kan nei lockdown thu tak zeta ron ti ngat phei chuan rin zami nen chuan mak kan ti le zola rin zami ti na shelo tak po chuan hril hai mel fe chuan ron ena ya to tak zetani hi luthing nar narin rin hlua mel rum shep chung chuan khati mar mara khati soingai poimo lo fe chuan mate mi lo vu chu son lokte arei lawang kanui min hak to nia thu tak du zo khati chuan rin zami po chu mit noi chat chat chu chuan pin dana tang chuan engma soi boi 8 lawin kal bulak lak chung chuan a chuak ve mai bok rin zami chuafel ro chuan i mak thei e mi mu tha le le lai khati han ti ringot chu min foi du wang ringotin khatianga a thla khani ron ko sa ti oi har sa ka ti hial zok ka ti hal tan ta na khuma chuan kuang kwa hlu ni na thuwa ke ro thim rim tuna ma chuan ka ding ra na ka ban re ka chuan ron manin ron thupot lak ka fo du wang chia helai ron kal ka ni hleine matei ka chu murei lutuka tho to se ka ti wang ka fia mani kha chu ba ka kan rola ho tum phei chuan tun thleng thleng mu te hun to hleine ma ron ti ta ka chuan kaloin thla dul vele ta dewa min foi du wang ringotin khatiang khani ron khosat ta chiama kalo ngai lom nem deu zok chuan ka ti ve ta nge nge a fo che chu ka du thong lom englonia ni zan lama ka nuina soi tong khan kanin nei huna hotel hi midang ku ta da report kan tum sia chu tiang thil vel ka boi pu ngai dona wangin voina train ka phar boi char char ngai to dona om je tak zok chu kanin nei ma chu ka doing karon mutam thei don lo chia phone na tra shil chia chon mai chana shil che ka duwa
mi lo ngai view angem aron tia kanin nei point hotel tu chu en kol thei thawang chu helama chu neng ma har salom hle ne min ngai tu lu tu kani kha pathian zara voin ni thlengin boine eng em tok loin kan la om ve zel chu nia athu shima tu nge hotel chu en kol tir tum re renga kapute fanu pa bermare mi khai she tro ti chon ka shia ti en tir nan kalo bu khum zawa helama non su thlak nu lokan phaila ma le ka zirin om bo hal char chara hetin nei kan du tak sia chon ka rin hotel en kol tur hena lo ko ho a thil ti dan kal phung eng mala hriat lo wangin kanin nei ma chu ka zirtir a ka hrilangai dona chu baka kanin nei na thil tur vel ka boi pui nga langai don boxia motor chen ka ron kal man lo ni point kanin bereng thei thong lo ma ti chuan pamol poi te chung chuan dam thare rengem eng man chan chi ni swing ai si lo wa ka ti chuan an dam that thu soya takin boi kim kimi kha i hriat ro kanin hu ma haw tang khan kan nu pui ta nang hi mi lo du pui to a kanin nei don ti hriat chuan a phur tiang chu voina hril ngal takila thanga ron ti chuan ka lo nui haka alo nu la ve to ngo tang ka mu lo na rei to buk sia kim kimi me cheno pang kiu zit ngai tuan neu neu chung chuan ka ti ya boi kan tlai mai don phone in chanchin ka ron hrilang che ti chung chuan min puana chu phelina ding vuta ki po min pot tho ve hal zata ama chuan min pot nai neng ma soilo chuan min ron fop hal phong fonga othian khar khar aron om ta ka chuan min thla vuta nui then tha chuan rin zamin miloen reng kan hu ro chuan kalai rungang mai enaw je thi chu tinge hun lo deuh hen aron lan ve sek thin chu le a hriat tok lek chuan rin hluat chu phun bulbula ka thiam lo ni mi lo nia tinge karon kalapiang khatia ilo in hip ve zia mi nei ve lo nei yang mai over du lutu angni pani hi min office zo ke mani le nui chung chuan aron in soi khal zat zata iti lui ni kha in paron ho huna chuni chak lo ve khopang iunaw pachi mom zia hi la hre chiang lo ni hi rin hluan aron ti chuan rin zami chuan meron si zawa ilana thei buk sia pona son nu te ina hak to che ke chu tu thonei khama mong marin karon hawanga ti chuan in phi failem lo chuan rin hluat te nu fa ho tur thla tur chuan ka chuak mol ve topa Joseph kha ing tiam nge tum ve a karil ro rol len deuh tu wang chuan rin hluat chu ka zot phonga izan kha mu tha ve me ulawa karon kalsan la ka chun lamu tu yang reng se ka kai tho du talo lo ngai ven deuh mai ro ati chuan lo ngai tu lutuk lo turin ka hrila ibula chuan ka ngai to hlei ne mati chuan min bol ka lo ti man hua min chan let ma chuan boyai van rele ta si ve nangma berberin chu ma turi ti sia nu zoli chuan lo ti borbora rin lu te nu fatlan liam nu chuan alpha chu kanu ku ta tang chuan lak sakin abiang chung biang a chuan ka fop zawa kanau te mel tha inu hian ka ngai sak lo chei tiem api te khan an ngai che tu na tang chuan anu hian ka duan le ber tong che o pom chung chuan ka be mol mola ti chung kan pasal le chui tum ve chu ni siamo ka ne ron ti chuan lu pasal ka nei hi ngai lo ka fa pa hen pa ma mo vat dona ko ya pa ti min zo hunai te ka chhano ka mai ber le min mai tu ka nei dona ka lo hlim viau sin ka ti chuan ke po ka hlim lu tu ka lom ati le ang loya nu voina em ni in ho pe ve nga lang ka ti chuan bidang ho le diak don si chuan ni kho lo har lu tu kang ipa khan anin fiam na tur thil vel chun lama ka wangai tu don ni te kha tia kan la ho don lo ni anga ti chuan ka lom ngang mai mam boi zo ka lam so lo vain pui zok la ko alpha chu lo la le riang kanui na ti chuan ka pe ve maya in chu lama kanu lu hu chuan chau ka lam pon chu ka kal ve hala pipa building lama tanga Josepha tawela darabat nak chunga zoi veron pe ka mu chuan chauka kal talo chuan Josepha chu ka pan te zo ka good morning nui sang chung chuan ke lo ti vara morning tin zoi fe hian mi lo changa ni zan lami mu thawak lawa van ni mel ve ka ti chuan zalo fe hian a khia zeb lawa chuan mu thawak lo thian pa te chuan kau to mi the han kai tho ve thin turi ni a ron ti no nu a an liam deuh chia eng tiau ngei tum ka lo ti te thuaya alu thak lo pui chu hian nu nuwa zorin thilmin ti pui la ka du I thei lo pena pui chuang lo ti chuan han soi phut la ka lo ti vata rin joli te na kal ka duwa ron ti chuan ka be se lo deuh thila ron soi wang chuan ka lo meng phar o ka om dan chu ka siam thale vata ro mo chu ni min khan an William to enge rin joli te na chuan kan vatiang ka lo chang rang lu tuk chu ka in thiam lo len hu no khop mai
an vui to ti chu ka hria lo ma se dina kal ka du tlatani ti chuan a om dan chuan ka ngai ti thalo til thalo ti tum em lo ang chu tro ka ngai tu che nia ka ti chuan an nuya engma chu tiang ril ru kha na turom lo min kal pu yang tro ti le chuan ka ngoi ro rawa rin zoli te in lama lo vain lan ve po chun bo ruak ton nen hian a fu berin ka van thalo ma se kali du tlat chuan kan hial chuang lo chia po chu ni se tong trai tam la ka du isum do na lampo I lam sia rei ta viawania pachang takin malam pan tum ro Joseph alai nat fe a en pa chuan ka tia se paila hobik na nge rin zamin ron ti chon chang lo chang lo bukhuta ente exam te rin zoli te lama min kalpui ro tia ngai vedan ka lo ti ngal thora rin zami po chon se pa achi ber lawang I thin rim na khan thil thalo zo ka ti tir ma yang che nimin lama kan soivek to a kan chunga thil thleng te kan pom thia mai ngai nia don tharin bultan tum ve ram ro pathiani ni ko pui tur mit thatak itana lo ro zo ka ni karing tlatania Jordan ka chan la ka chona ma lo midang ka nuna hin ka seng lo le te khain ring to lo wa ase lo ni mi lo mai dang ka nei to a mi padang ka nuna ka lak lo wang hian ama kha ka thei hil ta pu ni chuang lo ani chon mi ka san to a an lo ki le to ngai don lo wa malam kan pan ve hi ngai ti pom thiam te ron ti ya nang ni pani enge in ria ta in ga yang kha in thil ma ti ka tum lo ema wangin ro moi na nuna chan pha ve thong lom tuna chun ka thin lunga huan nai ka da bo vek to huan na he nang thil tha ma thlen ngai lo chu wang chuna ruang nia thaliam ve theilo mai la ro moi chu voina talwa thaliam ve ka du engma ti the nei to lo mai la anu tal kan va thlamon ve ngai lom Joseph na ti ta ka chuan ke ni pani chu kan lo thota huwa ya ani chuan ke po hotel lama kal lo in ro moi thlan thut na chung karon zui veng chu setana hian he tiang ko phen an chu ko I ngai sa to a ar chuakin thin lung le ti tak zeta pathian na ve hi hun ve to khopin ke ria angel joy an pe to do na nge maron ti chuan ka hremi lo chokal ma chuan kal tumbe ka tlemin inti ma de tumila thang ka lo ti wata rin zoli tein lam kan pan main rin hlo kan kal na tur vel ka varil chuan mi lo hlau thon pui hle a boi karon kal ve mai don em ni ron ti chuan mi ngai to su kan thang chu ba ka na chin fel turinga box si tin ka lo nar wata kan in biang na ka ti top don thleng chuan mi ngai to zia thu rengo taron soi le a thil thalo thleng aw mani chuan karon biang che ka ti chuan kan in biang na kan ti top thei shama rin hlo rel ruput mang chu ka hria thiam pui khop mai a chan po rin zoli te mi zedik ta ka hria chian ve em wang ani rin zoli te in kan thlen phei chuan alama de uboka in leng pon lo la nga vak lo rin zoli lu in mi lo mu chuan mi lo lon te chiam lo te me la chuan hai ro la ni lo zam ru zet chuan nu mingi chu panin ro moi chu thil thleng poi ka ti zia chu ka hrila nu ming kan lo tung tra pu reng thin cheu ni o ka ti chuan lo ner saka engwa soi lo chuan mi dang ron thleng thar te lama chuan min kal san zui da ya nu mingi che dan chuan min ti hril hai le ding khop mai mi lo lom vak lo ni point a dar tal chuan mi lo biak that ve ka ring ve ngota ka lo ring sual chewa khop mai Joseph ale rin zami te pani chu ka mu mai lo wang chuan ka mit len kualin ka zong ru deuh vat vata ko nge mon lo kal sun man mo le keima chuan ka phun nuwa nu a ka hnung lama tang chuan hetai ne ngei ron ti ve a kan chung ko chiat to nei mi ron deuh so tu min ron kalem ni rin zolin room fe min ron mel chunga ti chuan min pu na le ka rel ruput pangin ang lo taka wang chuan ka lo meng phok sha a ko hal ro kan chung ko he ni mel moi kan pe reng lo nia ron ti le chuan ka lo in hum ru funa ente rin zuwa tu nai thu soi kha chu ka shelo ne ro se tu nai ron deuh so le musit tur chau ron kal ka ni lo chu ba kan chung ko ka hongai lo cheu kala kai thil ti wang pu khan huan na che pakhat ba ka nei lo pathian phengin ka ngai dom vek che sin vona point ro moi thaliam turin ka rong kala ni hi in chung ko chung thil thleng I poi ka ti lu tup ka lo ti ya nang nu hian ma te cho thil thleng I poi ti chiang mo ka ring hau lo che nang niang mi hring hi chon mi ril lo ne theina riau hin nei ta ka lom tero ka mi pa mai berin lu po min chu sak to chu ni hi kan nu na iron lana tang hian kan chung ko chung in van doina ron thleng zel chu ni hi zorin ka ngai dan dik tak che hriduem tuna hian he ka kut mang nge hian tha che ka chak zek zek sin mit sen ru marin zolin min ti khum sak sak lai chuan rap thak ti lu tuk hian ka lo mel tlok tloka heta ni moi lo om da ya kan hmel re te kan hua kan in biak chu ni bo man da ya rin zamina lo ti chuan ka chil ka lem khola wow nang ni pahni po mo
helai mun an hu cheu kan lo be se hau hlei lem nang ni ching hne beram vun sin ho hian helai hian ti turin nei vein kan hre hau lo mai chuwang chu mi lo va ho san ri phat teu nang ni nom ve chuan kanau khoi thlak tak thlarau kha chol ha dam thein kering lo Joseph Mel ran chung chuan ati le Joseph kuta chuan rin zami chuan lo chel vata Zoli ril ru min put che tir ma main ka sia ke ni hian ro moi ron thaliam ve kan tum mai nia in la ka heneng ril ru chia ma kan pu hau lo nia in tan hian ke lo tong trai reng thina sin rin zami na ron ti dek deka so ro in meli ka mu pe lo re re vin je tarin Zoli na ron ti chuan in chungom ve dang ho po chu kan lama chuan ron hoi thapa kalmaya u mi ril ru che tak te chuan an ril ruang chei mi dang in pu ve an ngai vek thina lo ani na taka chuan ke ni hi thim rim zok tur kan ni lai mi lo thim rim kum hlo zoka I ho mai tiang Joseph ana ti chuan horo voi khan ma kanin lam hoi hianin ke kharon pen to su nang ni hawi kan su ko tan chuan an chia mai ni rin Zoli chuan ron ti le borbora zolte nge ni ta borbora ka te in leng te lo an kum chiam chiam mai le pasia man dam thluama rin Zoli ron ti chuan ke ni thian ho chuan pasia ma chu kan lo en khal thapa Zoli khatiang kha in leng te lo lom dan tur ani ni shem pasia man rin Zoli ron ti ro chuan in thlashun mel fe chuan ke ni thian thum chu min mel kol ru rula pa ani ho hian kan ni nai neng ma ti turan nei mi lo kan tin hun che tak min nui zat tura ron kal te lo lom chiam hi kan batani lo bok heng van duina kan ton zo za hin ni ho wang vek hi ni asin chumi shareng chung chuan hlim takin ke lo dong song ang mo ateu lo an mel mui ka pe shep lo e rum fashana min mel chunga ron ti chuan lalrin zual ngoi ro ka ti chu pasia ma chuan ron ti hriam shoka ke ni thian thum chu nom lo ti fe chuan kan in mel shek sheka pasiam kan va ho mayang voina hian nang ma ni ron tiriam tu ma lo kal kan ni mi lawa in chiat to tur pui tur zeu ron kal mai kan ni ti mi lo hriat sak donia rin zaminen ham hai luat wanga tong na chang po kan hre lo lain ami pa berti taka Joseph choron tong chuak vata ni lowe Zoli thil soi kha chu me na mi no thlak sak ram teu anaw thi na hena ma ho nei na salu tuka in hriat hiama kan ti niang choron ti dam thluama apa thuron soi wang chon rin Zoli chu lungoi lo fe hian in chung lawa chon tlan chok lok loka pasiama vek chon ti khan lo ve reng ro u tlaina ma jan jamin kin pui ngal turin ka som cheunia ka fanu hun nu nung min man pui turen lo ka li ka thin nu takin ka lo mania zualte nu kianga hun man tam de ka du boxia kan fanu thi dan hen a hong na lutuka tuna po hian rin lo wang lew lewin ka fanu ruang ron thlaliam thei kan nia jel lama kan ki le huna po kanu pui hi mi lo ngai ben sakreng turin ka ngen du chewa ka kal sanang cheu mi lo hre thiam mai ru mel ngui ru ya ron ti chuan pasia ma chu ka lo lainat ngang mai ka mai rin lunga pa thatu ni ma se a mela chuan in chiana le shom ti na hlir ka mu thei mi hring siam thanan kho du ranga en lo ti thini pasia manu na hena lang chiang viewin ka sia ka rel ru chuan ka lo tong trai pui ve mol mola kum tam tak liam to a athil ti chuan chuan ron vole tin an chung ko chu ni telin an ke chemek zel mai chu ni ya lalpa tran pui sham te khati ril ruwa ka lo tha chu khoka kan ho mai do nem ni ka ti reng kha elai muna en lom kan hno te chiam lo rin Zoli tiang ho chuan eng mai chinan nei ve tak tak lai lo thil ti sual tu zok in thiam lo win lo chan ti lek lek chu ni hot kha phun sar sar chunga rin zamin aron ti chuan Joseph anen chuan ke lo ngoi renga kan ti tur ber kan hlen chuk to tho boka kei po chuan ho mai po chu ka poi the vok to bik chuang lem lo Joseph chu kamit mei chuan ka varon dewa ani po chuan ho mai ang u elai huna kalkalo ro tak kher kher chu thila thlak takani lawin lan lo lo loi la thatur hi nia an thil di suala in sira hnekin thil thlengeng ki ma khan mo phur tu ami lo pu ti ti der chu ni tak kha lom hel vak lo chan ron ti ya kholen pui tu te po in khat deuh thona ron lu to a khuang pu tu te po chu zai pe fe in na lo thu fe la to pasia ma po biak lum la ma tu to a kan hre lo wang chuan pon lama chuan kan in zui chuak le ta diala kan motor park na kan thlen chuan kan ding bial ta la ya engtiaw ngin tum kan ti tur chu kan tlak fel der to chu nia ke chu in lama ho tlang hal mai ka du rin zamin ron ti chuan Joseph chu mi ron mel vata ke po hom lama ka le le hal mayang voina ka pain anin ti hlim na tur thilvel avaleya ti tur tam don sia hetia kanom ta ro ro chuan ka kir le hal zok mayang
nang wa ni zo khin la mai ho dong ye hom la mai non kir vele don ka lo ti thuaya ho ma chung karon kir vele mai ang zam tei va thla photila chutian ha tho turom phei chon muang chang to lo ini kal va tiang u ti le motor lu chu rual zata rin zami te lampana kan tlan lai chuan sepa isum don nan mai ni ru pe ve deu to la ka du khup mai niom dan wang hian inu po mangang to viawnia mirel ru puitling takinia isum don na hian in thada thiang lo ti chu hriat chian viau kha tuna in spot tharan siam leng ha lai el puite la kai ni ka sumar te i chan thiang lo hrim a thaber ni reng turin ngai tuna thari siam hun to viau chon ka sharin zamin ron ti chuan ke po chon rin zami thil soi chu ka lo tu ni ve luama i thil soi chu di khup mai tuna chuan ka pa ngai le vek to e lo lungai lo phut mai teu ngai tuna thar ne na ma ai thani turin sang taka kain vor le nge yang ti ka tiam cheu joseph na ron ti chuan rin zami nen chuan kan lo tho huaya rin zami te na po lut ko to lo chuan hom lam pon chuan kan tlan ki le wanga zorin ko veli chu lungai na le boina hlir hian a khat ni mai hian ka ria ila kha karel ru puthin dan zong zong te kha chu soingai lo ni sheveka pui ne na hun rei lo te chunga kan in kara mai ne lo pian chom mai dan te kha tun thleng hian ke po hian ke la hre thiam thelo he tiang tak hian ke tlangwal senior lam toi mai na wangin ka tal boi te ke lo re ngai lo sin supo e fani lo midang fa pai mek tu la ka leng hal atira kha chon pui kha chan chiat lut wangan ka laina thina kha khoi na khaing tik lai khang ye mai na alo in thak ka shabik lo pui nen kan in kar mai na ku mum ron par chu ve de det kha minun rok takte wanga thlia te mai hria thiam har ka la tereng mai me che te chu nei sen lo ka mu ve tho sia wasinga tinge ka me che du ve te hen min kal san big zel ti hi kema le kema ka in zon non fo thina sin mel ngui ria ya joseph anaron ti chuan ka lo khoi kher mai me tuitling pam chung chuan a lam chu ka hoya itana khuanu ruat kan ni lo wang mole ita tu dik tak chui ma hi na ron in hung mayam chuti huna chuan mai na wang hin in non le to ngai lo wang ti ka sei ngambal pui ne ni ning kara mai na chak takaron thlengang che khan itana ruat me chia ita tu dik taki mu huna chuan lim takini nui le thei don alom lupui nei mai chuan ru ha dam takin ka om thei po garing chialo po chuni se pathian ko taing kim hi thlenin ama in hat put mai la rin nain abraham apo khan ram tiam law pan ti kan shet kha keni mishing te boinai chu keni lo chin fel thei po ni chialo pathian ko tatlu lu mai hi kan ti thei sang ber chu nei hi keite min an en la mi zong zong mu sil le chil chak ron kali thin kha kan chunga van doina lo thleng zong zong te wang hian kan chau pha tur ani lawa rin na konga inta hriam nan kan man thiam ngai ti ka sil du sia eng po chuni se bang lo in tong trai fan fan potila kan tan ni thar duam tak chu lo her chuak vele mai thina nia ka ti dap dapa zorin kanuna ka thil ton to zinga du omber mai chu nang ka lo tong che ni ka thian pai ka lom pui le bok nangang mai che tha tak nu pu nei thei tur bik che ka thi rum rum thina ni o lui hok hok chu aron ti chana ba na chen ka lo chum taya iti za thak thei e mai che dang te ka that bik vak na om re reng lo mi tu te po hian that na lai te kan nei ve ka lom nui vur vur chung chang ka lo ti thua ya ren lu nen chung ko in din hun tu ri ka mit thla thina nang ni pani wang hian riang vai chan hai te tan kol alo eng taruak tur chu ka suang tu nain ka mu lo ka sin mai na sa tak ne in thazar noya hian mi tam takin ha chon nan la mu zel dona in pani in kar mai na boi chuar tak ni thin thok le khata lo fel fai ta kur te ngai tu ve thinem eng zong zong hi pathian rin na in ha tla thin wang ti hi mi mol bertan po hria thiam lo chi ruala ni lawe thu tak zet chuan ron ti ya hom kan thlen chuan ka pa bazar po lo ho to a volleyball net zarna tur ban khura thani an lo lai tlau tlawa kanu chuan alpha chu lo pum hil to a joseph anen kan mela mu rol rol chuan meron pan vatin mamboi in varon le rang si ve min lo te hal vara joseph azok son het ro kan ti lo tup tur kan vatia lom kan va lo lo chiang te ne anui vor vor chung chen ron ti chuak phonga in thiam lo veu te su ro moi thi na chung changa kan tuar pui ti le an tan bang lo in kan lo tong trai reng thin ti kan va soi ringot po khathil thata kan hrim hrim alom an ni khan mel ma in mi lo ngai ma sela kan ho ve lo ti tal kan volunteer kha thil hok thak takani to hrim hrim ka lo ti chuan kan u po chuan ma boi ingai dan kha ka pum zong takani kan tong trai na te hian eng ti ne mo chuan ra thala chu ve me manga lo ti ve bor bora
ka vain thla ka nga na to kho te so ka va pui ve to nge siam zo va ta in khel hal ka du chu ba ka tu la chu exar ke la thalo box ye ka fit lo reu le hal Joseph na ti chuan kan unen chuan kan lo nui var vara